yan chen chu an rama sum do na lian ber zinga mi dragon rice nei tu ber ni in apa chuan a boral san to a zan khat chu damdoi manga shai rui ni in chu zan chuan india ge nen chuan in tong in hotel pakhata chuan hunan mang du na zinga a tho chwa mek chuan ama lo midang tu ma ru ma mu turan om lo rang takin assistant jaw be ngalin anaw te nen anron lang thwaya assistant jaw ne na chuan zan lama anula hun man pui khan apan aboral do na apek asana kha akol thu shilin chu nu chu zawng mu ngei turin a cha a be shi ta chang chuan athyang hlim na alak sak ngei ti sha in mo phurna lak ngei tum bok midang ka son nu chuan zan lama an hun man dan te ngai twa kerin jage chu ani na shelo ma se mu nge tuma anu pui tu ra angai nget mia in ke ki chu in jage u naw nu ni in jage in re ru boy taka in lam aron pan lai chuan in ko ta alo ngak renga jage run pheya mu chuan run pan vatin poisa khel na leiba awanga atal boy zale yan fan nen zan lama anhun man te shelin yan fan la mi pakut ram takalo ni bok nen ki chu hlau thong le a nawa pai mai thai ti thil thuwa ama ain en ko zel nan a chan pui turin angen da ngoi ngoya jage chuan ke ki chu angai to ve hle wang chuan poisa a thai ang to ka tampek tum ma se ke ki chuan to kala ti lo tlat chuta akura a chumia shalani phot chuan atan chuan du thu sam ani don wangin jage chan ma chuan lak sakin shaltur chuan dorlam chu apan pui ta ngal dor ngak to in assistant jaw po in yan chen ron shil ngalin man mu takin dorlam chu an pan zui ta ngal chutia midang local tup chu ke ki chuan makati in a hlau thong hle a assistant jaw chuan thil ni na te an hau tu pa dam doi shai rui ani la ya a chan chhuak tu ani dan te shilin ke ki chuan jage da chamakin ama nge ni thu chu a soi ta mi a yan chen ho sak na te chuan ami tan ti del zui chu ani ngal der mai yan chengi ro chuan arima shat le ke rim chu ain ang lo ti asya a makati ruviau ke chuan in thir film san login jage chu a be zuya rampo na akal tur thu shilin bipo phau lo turin ti a ada zui ngal mak kumruk nu ron langin airport pakhata chang chuan jage le afanu tian te chu ron chhuak dunin afanu chuan athom no hak chu asoi sel nang nanga anu chuan abart mark pathianin du sak taka apek chu anwon him reng theinan tiya thlemin afanu chu a enkol thaboka afelin thua oi theile ti a shat bok phone man lok angai awang chuan motor dumalo thlen tur thu le a motor kawani thu a shela phone mang turin a kalson ngal rewak lawa kar dum chu ron dingin tian chuan an motor nge ya ngain alut ngal chata mase midang lo chu mu chuan makati ve reu hle motor chhunga mi yan chen po chuan makalo ti hle a tian la chuan mel tha ati thu shil ngalin ani angpa nei chu adu zia te a shila anu chu nei turin angen top zui yan chengi ro in alo nin mel lek zoka rewak lawa jage po lo kirin tian motor dik lawa achuanga mu chuan arun kau thwaya an motor turani lo thu shilin yan chengan afa te enkol thatura alo shil muk chuan tian chuan anno lo chan ngal le a jage ero in asoi dik thu tian chu shilin phone manga kalsan tu le ama a motor chang tur da tu ni thu te thatak chuan a shelfia a yan cheng ne na chuan thu pha choi jok tura a shil nuwa sweet be sewin tian po in thu oi takin anu du dan ange chuan ngai dam dil pa in sweet chu a pe a tian thu oi lutuk chuan makati tir hle boka an chuk nu thleng chuan anu in en ko thasya angai to na sa hle bok jage te nu fa ero chuan atna lampang soidu nin loyara ni boka an hlim dun hle rewak lawa ki le afapa te po chu an ron thleng ve ngal mai boka in lama an ho nu thleng pon ki in han nei vela tum chu angai thei thak lawa
kumruk chung khan voi khat po tok lawin ki po alung oi lo ve hle to a mase yan cheng tan chuan anin zom na chu in hip ton na wanga thlenga ni lo thu a shil ve mak thung nge chumi nu loka anin enkol tu au thom sha in rang takin an pan qala an fa pa chuan anin enkol tu pa chu sheomati chung chungin water gun chuan alo kap char chu ni in rap thak mel tak hian ala nui so na sa hle thunga apa indu tok tu ra aron ti tak muka chuan adu tok ve thei sham yan chen chu a thin rim hle boka ana thokte chu atan me poimo tak anga entel zela wangin afapa in alauti du da kwal vel chu angai thei thak law afapa la chuan anu in rolo tu ni tur thu a shil te chu soin anna thokte chu atan chuan a chia lo ve kan ni thu le adu du da na om thei thu a soi thu in lo chang ve thunga yan cheng chuan rum lu tu ka ki chu melin ki chuan afapa ka chu hup vatin sha swal pal ne ni nge yang ti in a phanga sung sung boka atuk lama chuan yan cheng chuan assistant jaw ne na afapa achan theina tura lawyer chaber ngai to sak tura shilin no pang custody chungchang case a mi chaber chu india ge ani thu shilin ana tho tlang puile achak na ret po 100% lai alani thu a shila rang taka be pop ngal turin a shil zui bok jage po ana tho na lama chuan an supervisor chuan room lama kau falin ana tho thadan te shilin atir lama chuan anin be chahle a ma se thil dang alaka abe se ta ke ro chuan jage chuan thin rim takalo nam sonin sexual harassment case a or thei thu le akhin thei thu in a voter rapa an pula chuan case renga evidence angai thu shilin churu ma chuan camera engma omlo thu shilin a ko mu zuya jage chu alau thong hle a an pula chuan nai tulin sofa a chuan bo betin swalui chu atum tamaye jage chuan du lo lutukin na sa takin lo chang ve boka wa nei thak takin an chen te betura an lo kal lai takalo ni a thil omda na wa mu ral chuan an supervisor chu po tholopin a nek zuya an cheng me la mu ral chuan ching chi ropin ngai da madil zui ngal mul mula yan chengi ro chuan ami te alo khoi ve ngam chu a thin rim hle a rang takin jage chu a shwai chhuak tak ngal mi omlo na lai de wan thlen nu chuan jage chuan lom thu shil mul mulin assistant jaw chuan ama mutura anron kal thu a shela no pangan en kol theina na lawyer tan an do ti in yan cheng ne na chuan makti mel takin nupui anei tu emni ti in a zot ngala ani la chuan anei lo thu in lo chang maka jage chuan hlo azirin ti in lo changa assistant jaw chuan engzat nge abe se ti chu alo zot ve ngal bok jage inin thlashung le zakru ang reng deuh taka thlakhata tan 50k alo ti chuan yan chen chuan kum khata tan million chuang an pe tur thu shilin anin rem chu ani der maya atuk lama office akal tur thu a shil ngal bok atuka chuan jage po office a chuan kal tange yin tian chu lo thei lovin a shwaya nga ya office meeting tura alu ma chuan chutna pakhata chuti rin fel tak le midang ta na boina siam lawa thuoi takalo om tura shilin akal son san takngal anu kala changare vak lawa chuan an manager churun langin no pangan om ve ngo chu alom lo hle a an office a omna atan po a thalo thu soin tu manager pa thu soi chu zomin rang takin chhuate chu a shufaya chumi nuwa tuilak saktur te atir le in a tuilak vo em awang chuan ama theinan ala mang zui chutia tuya a thelai tak chuan jage le yan chen te chu anron lang ve che a rang taka jage chuan a fanu chu boy pui ngalin thil omzia te a zota yan cheng po in thil omzia a sha ta ka chuan a thin rim hle a phalna thlapa no bang chu shwai ni thu chiang le fya taka shilin manager po chuan a thil shat lo le ti swala wang chuan ngai damalo dil mol mula midang boli mang chu yan cheng chuan angai na lo tak zet bok nen ti moi dan tur po a shelawa ten zok chuan chhuat not ve tur le sanitation lampo ama kutvek ani tur thu shilin yan cheng po chuan lo pom puin chutianga midang atile ti a sha chuan ngai to anon hau lawa aban ngal tur thu a shil chiang hle bok tian om hu shuk sakatum lai chuan jage chuan
ati thei thu shilin amana ti sak nga la jage te kal nu chuan assistant jang ne na chuan thu pon tur shilin nu le pa ni lai mek te na tho phal sak le an na tho na muna an fa te an shwai thei thu ba ka no pangte ni alo thlen chuan carnival bus saya hun nuam tak chung ko an man cheu thei na turin chu tiang tur chuan ro man na siam tir tak ngal bok carnival ni chu lo thlengin ki le afapa kya gu te po an ron tel ve a ma se mi pui ma a an la pon chwa hau lo wang chuan ki chuan chu mi hun chu rem chang ala ka tum hle a jage le ten te po lo tel ve in jage chuan ki chu ron mu fu ta chat mai rang taka ron pan ngalin lim tak hian engtin nge a zel ti le a bia khau lo na chan te zo tin a u nau nu chu angai hle a tian po in anu te chu chibai lo bok ve ngalin ki ero jage a mu awang chuan alom lo hle a adin mun a chu sakani ti po ala shelo ti sha thiamin thiam taka bia akal tir le mai tum ma se ian fana chung changa zota ka chuan a boy ngal veka kyo ga chu afapa emni ti ya zo phei chuan rang takin angoi tir ngal yan fan chuan ani na athak dang lam to thu ba ka to na chan ami zia thlenga engkim a tha to thu shilin jage ero in ani ang mi abus ching chuan asim thei alo ring lo ve thunga ki chuan la koi zu yin lima nuam sat ka oma phu lo ni a shat wangem ni ti in zo ta se a jage chu a shil hai hle a chuta amang an la ya anei chun po pe hial khopa chan pui tu zo ka ni a atan chuan yan fan chu tha in a she thei me ulawa ki ero poisa mo a boy na berti in million chuang chu a pe ngal tur thu le amit mu a ron in lan le to ngai lo turin a shila ten zok chuan an pani chuan in beng dai tur lo shilin anin zom na chu thin rim na awang mai ya ti chlo tur le thil dang a ru la peng tur a shilin anu chu a shwai son ta da ya yan chen te po anin hial ti ron she thoin a ron zo ta ki chuan thil lian thamani lo thu lo shil mai in chumi nu chuan rem cha nga la in na thok an kim tha to boka ki gu nen chuan an ni na chu ponzar hun taka ni ve to lawem ni ti ya ronin yan chenge ro in la soi tha tur a shilin akal san dai game pakhata chuan nu le pa in an khel in barbie an dong theya ten chuan chu barbie chua otle a anu chuan a lei sak mai tur thu shil ma se ala lom kim thei chuang lo chuta yan chen local chuan thil thleng omem ni ti ron so tin ten chuan apa ai o a anu kyang om tur chuan alo ngen top maya a barbie du zong tak don theina tur ani chuan jage zok chu lawin thashungin a fanu chu lo shwai shan tum vyang ma se yan cheng zok chuan a do chu ti sak nge tuma a do dan ang nge in apa ai chu a o don ani an ke phwara in tlan sak tirin pakhat na an ni ta nge ya an chu dun rol mai ten la chuan barbie a do tak a in an matnia anom dun mu a do wang zo ka ni thu shilin ala tlan chhedai zuya yan chengi ro in jage rim chu lo she rengin khamisa na a hun man pui mei cherim ne nain angle ti a she bok an chikla lo thlir ve reng tu ki te nu fa po an lom lo hle a ki chuan yan chen chu nei nge tu ma chumi tan chuan jage te chu an nok hle don ti she bokin a fa pa ne na po thu a cha uluk hle a ten tlan cheta khan ke ka du deu ei turatan an chop chhuwa chu lola in e lo tuma chuta ki gu le a chan te ron langin e lo turin an ron ti maka ten chuan a free tu ponan ei thei thu lo shilin ki gu ro in e lo turin a shila chulai mun thu ber chu ama ani thu shilin ke chu a ben thak sak zuya ten chuan a bik taka som ve tho an ni thu shilin a korman tlom ti ya an mu sit na te anu chu midang thlem ching taka ni thu shetura om to lawa jage point a fanu in a chan le theimia lo wang chuan dik lo om ti she thwain rang takin yan chen chu shilin an zong ta nga la ki gu le a chan te po tlan dar watin yan chen te nan ron mu chuan tian chu a zoin thok lak har sa a ti le a ambulance call thwai turin ti ma se an tlai li tuk lawin yan chen chuan ama nge in dam do in lama shwai atum ta zoka
doctor te po in lo boy pui watin OR lama an nur lu thwaya bel zawng te chu assistant jaw chin fel tura da in a company chung nge thleng ani angin ama in mo phurna zawng alak vek tur thu jage chu a shela tian chunga thil thlenga po atitu zawng chhuak ngal thwai turin atir ngal bok assistant jaw kal nu lok chuan doctor ron chhuakin a thok na lama har satna anei thu le allergy nei yemti a ron zota jage chuan allergy wang tak metal allergy anei thu lo shilin yan cheng zok chu ameng ko ka a fanu ani thei mai ngem ti in man mo lutukin dam lawan en kol mek na room lama chuan atlan luta jage lu ve tum chu doctor chuan lo dang thwain yan cheng chuan lau thong taka akor chu kewin abart mak ang cha chu a mu a angai to na te chu an boy zo vek ani ber room a chwa san ral chuan jage chuan tian chu enge an ti alo zot ngal mula yan cheng chuan a chama yang ti a nemin tian pian ni le kum chu a zota jage chuan thudik soi tum zet nangin pa anei lo wanga a pian ni po ziak lok thei lo an ni na te sherengin a musit ma yang ti hlawin a dik a shil du talawa kumli le chan ve chaw ala ni thu a shil thunga yan cheng chuan makti mel taka melin mase bart mak te chu in anga umpal thei ti in ngoi a chu le ta zoka atu ka office a umlai chuan assistant jaw chu a room a ron lutin thil ti swal tu an sha to thu a ron shela yan chengan tu nge lo zo chuan in thlashung takin a fa pa nge ni thu a shela yan cheng chu thin rim awangin ain hum ru na sa hle jage le yan cheng te chu no pang en kol tu zok ani theina tura ta na thil poi mua in mu in yan cheng chuan zu adom rana jage chuan no pang chu nu le pa ane ni chuan an pahnia en kol dun zok a tha thu in thei lawa ama ngein thunun na hnuaya ngil taka akal theina na shwal adu a jage chu cha swal palin yan cheng chuan azudum lai chu anor buak sak ta hlawa rang takin napkin chuan shok fai sak tumin a om chu akeu ngala mase yan chenga bart ma ka mu chuan top chotin ain la sang rang hle angai tuana chuan thil thlenzan kha lo lang chwai ya kha pa khan hetiang che anei ti sha in yan cheng chu ani theya ngem ti chu angai to a mase tuna no pang lak sakatum ang che a tian chu alak sak mai hlawin alaka changa tian thup tla chu adu ta bere yan cheng la in ain la sang thu chu makti in a chana lo zota jage chan ngai na shilo chuan engtik nge in buan nun berti zotin yan cheng chuan lom lo tak hian ni ti na ain bwal thin thu chu alo shila bala ti dewa nga in alung oi lo hle chuta jage laka aril ruput mang dik tak phaulan tumin pot nyamin a fop da thuta jage la chuan makati in alo in la sang hal thwai midang laka khatyang songa andu lo dan songa nor lui chu shemna na sataka om thei thu shilin yan cheng la chuan mol le lutuk mai ti mukin ama a shathiam lo lutuk chu a thin rim hlura a ho tir zui ta dai ina ho chuan afapa kegu chuan anin enkol tu pa chu chain manga angonga vetin ui ang mai om tu ra shilin alo ti boile na sa to a yan chengan ron hu chuan thin rim taka ron hau ngalin kegu po chu anu bula kal kala anin enkol tu pa chu shwai son tir ngalin assistant jaw zok chuan an chung ko in thla chon metal allergy anei ve haulo ti soin anin enkol tu pa a phwarna metal wang khan engtin ma omlo chu makati hle a yan cheng po abang bik lawe ki zok chon rang takin anma ni lama ki gu chu akal zok thu run soin alo phat sak thwaya lomlo takin yan cheng chuan a room lam chu apan zui rewak lawa night gown ching te nen ki chuan bong hu te ron pe in yan cheng chuan lo in du hau lawa masa sa khoi vela tumpo chuan akut chu chana du em ni lo ti khur khurin a room a ron lot ve ringot te chu alom lo viau ki chuan
a fanu ania hetia nga alaka changa in la sang reng lo turin shilma se anin zom na chu yan cheng chuan chiang takalo shil non le in a fa te nu ani angin ati turber a fa te chu thataka en kol mai turin lo shil muka ruma changa chhuak turin a shil ngal ke po in ruma chwa san nu chuan jage chu a thei ngil thei lo ti sha thiamin da bauda na ngai to a jage chu phonin in mu puya som zui ta bok don dom tak pakhata chuan in mu in ki chuan ama alaka umda na wang khan thu pa te lo choin alaka a tha thin zia te a thei ngil lo thu le ama ngai to ber tu ni zia te a sha thu so yin jage ril ru chu a ne le thwaya ama le ten ten te tan a thil le sak te chu pe in jage chuan ti khera ngai lo wa sin lo ti moi nai ve bokin chumi nuwa ten ten chu school kala hun ve tu empty te azota a hun to thu lo shil chuan mase chulai hmuna chuan chhungkaw registration fel taklo chuan school kaltir har sa zia te shilin pasal nei le mai turin thu chu arona mase jage chuan chutiang chu alo la ngai to haulo thu shilin anin hmuna chuan alom tok ri hle a ki bok chuan ani chuan an kholui lama umle tura shilin ta chuan thil pu ol sam tur thu le zirna pu a that ve tho thu soi le in engkim anin sen so tur po tum sak vek chu ain hwam hle a yan cheng mu phak lawa tir bodan ngo chu angai to ani mase chu po jage chuan lo du vak lawa poisa tum tir phei chu eng anga hausa po ni se an nu famamo chu a thok chhuak ve tok ti po min midang ti boy chu a du der lawa ina ho chuan a fanu jowing lo be mulmul chu lim taka thlirin a ke khon nen chuan a pan pheya ten ten po in anu thil lo hun saka mu chuan alom thiam em a anu in school kala du ve tu em ti an zo phei chuan a du thu soi chulin anu in a kal tur thu a shil chuan hlim wangin rak ve teng tunga office an kal le ni chuan yan cheng chuan assistant jaw chu na chungcha soi fel pui tura kawin akam sir bal nei nuai mu chuan engi a ei te alo zot wat rang taka assistant jaw chuan ti fain jage in lom thu soinan chang a sem sak thu a shel chuan yan cheng chu ameng rum nga hle a na thok tu heti zo zai zinga nangma cha sem sak che amo ti in a zot non le kher assistant jaw chuan lo mel tak hian midang te po a sem ve vek thu shilin yan cheng chuan ata ve tur umna alo zot le muka pakhat la chuan chang ingai na si lawa a siam kep lo che anyang alo la ti zuye yan cheng meng rum ula mu ta ka chuan thil danga siam sak che anyang ti le zung zungin yan cheng chuan chhuak turin alo shil ngal muk assistant jaw chuan nu chuan jage chu ko le in na enge mu chu soipuin ariru takero chuan thila pek tur be sei ru hle a mase an soi zo thleng po in eng ma la dong law jage kalmai tum chu engi mo thil poi mo deuh pek tur thei ngil anei lo mo ti in a zot le sha ma jage po chuan anei lo thu in alo soya a phone chu a phor dai a file lo check to te chu a inbox sa lo thon tur thu shilin en jeng chuan kal to mai turin alo ti maka jage chuan nu thleng chuan lom lo takin ala thutum bura na mo cha chuan a en ngal thwaya oi lo mel lek lekin ata tu rem ni ti ya zo chuan ani thu in lo chang ve thwaya lom takin ei zui ngal alung oi lo na te chu an bau duak mai mase assistant jaw enin khan ain ang lo ti asoi le sha ma jage in tian tianin alom zalan tir ve nan a thei to ka apui ve wang ani tho shilin yan chen chu a hlim vur to hle a jage chuan alaka a thatna te sherengin lom thu shilin lekha pakhat chu a pe a chu file en chuan yan cheng chuan makati hle a chan po ban na lekha ani jage chuan an tan thil tam tak ti sakin har san an to lai po a chan pui tu ni thu le chu a chak ta tlata a thuta nge buk a han ver kwal vela no pang toys thar dong ang mai chuan a hlim pui hle a no dewa phei chuan a lo mu hil ta dai le ngal aron harle meu chuan yan chenga ko chu lo sinin ama chu ama a takalo churuna ranglu tuka thau chhuak ngalin ngai damadil zui molmol yan chengi ro in alo om dan vel chu a holem hlei lawa
card pakhat pezokin chu anrama naupang zirna thaber ber te zingami Norton kindergarten na tian tan admission ti felvek na aloni a jage chu alomin makati hle a mase school fees sang lutuk chu a boina alani thunga en cheng bok chuan Norton chu Dargon Rice Group noya omvek an ni thu shilin a school fee te chu choya ngai lo tur thu ala shile ta zela jage chuan lom thu soi ngai na po a she to law ban po chu atum to lo chiang hle chumi hnekin a chawrak thlenga na a tho tur thu shilin en cheng po in chu ti taka a hlim mela mu chu a hadam mai ba ka nuama lo ti ve hle school lo ni masabera chuan yan cheng le ki te chuan jagu chu an shwai ve nge ya yan cheng chuan thatta ka omtu le midang laka ami zinga ya lan tir hau lo tur shilin lekha po thatta ka zir turin a cha uluk le a revak lawa akal san zui jage le tian te po school lampanin tian chuan thatta ka lekha azir tur thu le nu le padang zong anu chu an o thei nan thei to pachwa tur thu hlim taka shilin aron kal ve meka school kota ki le jagu te an mu chuan dingwatin ki chuan Norton tian lut ve tur chu makati hle a fila million don lai se na ngai ti a sha chang na samai si jage zok chuan ana tho na an how to pa in engkimati fel sak to thu lo shilin a hlim hle a tian chuan jagu chu lokom nil ve tum ma se jagu chuan ani angmire thei chu akom du lo thu shilin skula alu san da ya ki chuan thlashung der ve mel tak hian afapa chu naupang mai alani thu soin shethiam sham turin alo shil ve thunga jacket nu fala mirel rutwang takan lo ni bok nen an lo dam ve le mai bok school bang in laman ho chuan rango chuan game a khel nga chara anu chuan a homework te pui tuma a be ka hon chuan sajuthi alo a chukmu in a phuna sa hle a bek chu a thlau top thin rim le tukin a fa ba game khel lai chuk lak sakin engwanga chu thil chu aknge ani ti chu a zo zui ngal jagu chuan an class sa an khoi lai ni thu le ama en kol ve thei hun ani thu shilin ma se a chhai dewa a thi ringo thu a shela ki ero in chu tiang mai ani don lo ti sha in a thina rim zwal hle a engkima apa a chhun lutuk chu ani ber afa panne na chuan mahun top vek thei ti alo shil thu in a phamar thwaya yan cheng po chuan afa pa chu shil ve bokin homework te anayem ti ya en pui ve tum chu ki chuan angai lo thu le ama in ati pui thei thu chlo shilin ani chu a boy bok nen loin rol ve lo turin alo ti thunga yan cheng po in atuk mai board meeting an nei ni ani to a jagu chanchin te chu ala shem mang ti in akal san ta zok akal chia chu ki chuan afapa chungun taka omdan tur shil le in man chhuat tir lo sham chu atoma sazu ati dan tura po rak manate nom tak siamin afapa chu a shil le tamel mel atuka chuan jagu chuan classroom atu ma anom lo lai chuan sajuthi chu tian ni beka chuan da in rang takin atlan chhuak nga la an miss duty chuan tian beka thil ron lang chu mu fu zui chatin a en nak chuan a rap lutuk wangin a the son dor thin rim takin tian chu a kau nga la a thil a chu engi omzia a zo ta nga le tian chuan ata ni lo thu lo changin a en kol hun po ala ni lo thu a lo soya an miss la chuan an class a re thei ber lo ni bok nen a rin lo mai ba ka a musi sa bok si a thin rim na te chu lei buak tum ang main a hau hlok ka tian in alo phat ve na te chu nga ta ma ngai lowin tiang chu la in akuta chuan na takin awak sak tamol mola vane thlak takin yan chenga meeting nei turun kal chuan lo mu fu in rang takin tian chu aron chan nga la an zir tir tu pakhat po ron telin an miss yangi la chuan na sataka an zir tir tu pa te na chuan lo hekin an sazu atha thole abeka amudan te chumi nuwa po na sataka zir tir tu za lo taka atong khum thu te shelin a ang na sa hle a
chutakara aruk deuh chuan tian chu chung ko khosa har sa taka changa ron kalani thule a classmate nu le padang te chuan an fa te nung chang thalo an zir pal mai lawin an classroom a omve tura an du lo thu te shilin tun hun chu no chhuana rem changa mang turin a shil ruwe thunga an sarla chuan alo pom thlap ni om takani yan cheng chuan lung oi lo takin tian tan chuan adin sakve ta thunga ati ani lo ati chuan ani lo ti na ti in footage ena ati tu dik tak zawng chhuak mai tura shilin an zir tir tu te pani la chuan chutiang thil pakhat ma ti tum lawin tian chu a chung te bia a rang taka in la chhuak ngal turin an shil ve thunga naupang mai laka po zangai na le laina na pakhat ma an nei lawa yan cheng chuan a garden ni thu lo soin chu te hlei chu chati in rang taka ho ngal turin an shila ani angkudo mai ti in mi siang ngat phei chuan a musit pa fa hle a chungkam na tak takin a an khum bok yan china thinrim chuan a to ka ti ta vyawa ana chang chuan a ban tir tur thu soin midang bia a ban tura a shil lai te chuan oi lo lutuk hian an lo nui so vela ma serin lo taka an principal churon langin aron ben hoi sok ta ka chuan makan ti hle yan cheng la chu kuddo mai ti in an laka ache dana an lo hek ve thunga principal zakle thin rim bok chuan ngoi chip cham tura shilin an ma ading chu an school board chairman ni lai le dangon rice group nei tu ani ti an sha chwa meu chuan atlai to chingchi le mit tui luang zoi zoi mai ba ka an chom lai an chung te thlenga ngong anei thei thu shilin ngen eng angma sela an nung chang che taka wang chuan a tho na chu a phu lo bok nen suat le tum na anei lo an zir tir tu pa pakhat po chuan a thiam lo vek ani thu le mo phur na chu alak tur thu shilin mi siang chu ka in a chwa pui ta nga la principal po in a zui thuai saka har satna emoy boina ato phot chuan rang taka beturin a shil ta bok ma se assistant jaw gawin thil thlen tir tu dik tak chu mu chuange tum hle bok yan cheng te kal nu chuan tian chuan jago va mu in engkim chu ama ti ani ti a shat vek thu a shila jago la chuan chutyang engma a sha lo thu soi ma se tian chu a bek ang chia mang ve om chun ama ani ti a sha chianga chu thil thlenga mo phor du nge ni ti po a ring ve hle an sir tir tu te ne na hek nge tum thu a shil boka jago ero in tian bulat chuan engtyang pon hek se engma a thleng lawang ti in apa chu an school board te thu berani thu alo shila a hnaya po om du lawin anam tluk nu chuan a kal san le ngal tian ina ho chuan a kepem chu anu mu hlau takin thom nim tak chuan in chung lampan ngal tung ma se chauka ommel jage chuan lo shevek thawin a fan du om tak chu kawin ma se a ke mu ta ka chuan a pan tai ngai rok ka tian chuan atluk sol palwang ani thu lo shil thwain sofa lama damdoi noi saknu po chuan anu phur ati rebel cha hlawin thu dikala shil du chuang lawa mase jacket chuan tluk na mai ani lo ti sha in thiam takin a fanu chu adopa tian po in jagu minglam lo chuan an class sami pakhati in ain puang le tange nge an re theya wanga chu ti fakawa a fanu in mosit le en tiama tok ta mai chu a thin rim hle a thinrim taka golf club kenga skula kalin board meeting na room chu aron lut tlang ngai roka mase abe se lo dewin yan cheng bak mu turan om lo yan cheng ne na chuan thinrim takin thil thlen dan te chu shilin yan cheng chuan a thil run tho chwa pui golf club chu ata ne nain an thu lo soi zawa jage chuan sha chhuak thutin zak deuh takin ata ani thu lo shil mi nge zu chhop ngai ti shokin yan cheng chuan meeting po ni lo in kom khom ang le kan ni thu alo soya jage in zu in tamai chu alo phu ve zok nge chu ta rewak lawa a roi zui ti der le ngala a fanu chu anei chun le atan chuan a hlu zia te shilin midang ti du da chu arem ti bik lo thu a shila het yanga aruka shom taka tor ai chuan chu school atanga in lak chwa mai po chu adu ta zok hial
yan chenge ro in engkim amana chinfel tur thu tiamin longak ri turin a hril thunga jage kaideulah chuan ama wang ni lo se fa a nei mia lo tur thu soi chhuak hlolin yan cheng chuan a pasal hlui a soina emo alo ti ve thunga nupui lo nei thot lo se a fanu nen chu tiang thil te chu an pel tlang bik angai lo tur thu te shilin a pasal hlui nen a te khina ngain yan cheng la chu alo lom lo ve em boka a ril ruput mang la chu jage la chuan a sha thiam der si lo nupui nei to le nga la mo ti in amit chu menga amale a pasal hluia chuan tu zo nge thazok ti chu muturin a shil muka jage la chu ala chat thlangal dai zuia atuka chuan assistant jaw chuan footage chungchanga thothara ron neya mase han soi mai a shewang chuan ama ngein en tura shilin yan chengan afapa nge thil ti swal tu ani ti a sha chuan thinrim takin in lama pan ta ngal tiang sei tak chuan wak tumin afapa chu shem nge ye tuma tuna changa anung chang an siam thalawani chuan nakin zela tan a thadon lo ti sha in osam taka kalyam tir mai chu atum lawa jagu lau chu anin enkol tupa phena biru in apa chuan aron nu chhuak tak nyal dona a sha ta ga chuan ring taka chapin apa tak po ani lo thu a soi tamaya chu chuan yan cheng chu top tir chatin ki chu aron lang ve cha bok yan cheng chuan thin rim takin engi athil soi omzia chu zotin jagu chuan alung oi lo wanga ti mai maya nga in thil omzia te azota ran soi sakba ka classmate ti anga pu tuma thil ati koidan te chu lung oi lo lu tuka lo soin ki sok chuan yan chengan a shemle mai lawin ama ngei chuan afapa chu abeng swal pal anaya nyang ti in afapa chu naupang mai alani thule sha thiam ngai ri thu soi ma se yan chengi ro in ngun taka alo chik ve atangin afapa chu naupang swal pa ngai angni lo tharum le thu nei na diklo taka man tu mani ti a she to a chu tiang zir tir na thalo chu dong chun zom lo tura du in ki la chuan chu tiang ani chan chu mangai taka enkol ve ngai lo wanga yan cheng chu pu zuin ma se yan chengi ro in ki enkol dan chuan azir ti thatok lo ti a she ve ku ra thutluk na siamin jagu chu school pa nga ya mi van tlang hau kal na a akal to tur thu a soi taria pa ki po chu a card vel man thei lawin a free sak ta vek bok yan cheng chuan nu chuan ki chuan thin rim taka afapa chu hawin thil haute po a chingfel thei lo chu adem em ringota office lama akale nu chuan no pangka study chungcha nga inrem na an nei dan tur fel fai tak chu jacket chuan ron chhop chhuaka yan cheng po in tha ti viau chumi nuwa tian te boina po engkim a fel to tur thu le tuna chuan thamang taka school kal thei to tur thu shilin jacket po alom hle a mei chilim theile ril rutwang tak ti taka lom thu soinan thataka na a tho tur thu shilin yan chengi ro in na thataka a tho chu a duty sa reng ani thu alo shil ve thunga alaka lom thu a soidan tur chu ina ngun taka ngai to tura shilin jacket chu nei thei nge tum ve tlat jacket chuan nuwa chuan ki chu bia in office lamakal tur chuan a shil ta nga la meeting room ron langin ta chuan yan cheng le ki baka assistant jaw te omin anin rem na le khasiam chu ki chuan a chiara jagu kumrat ani thleng om hawin chumi nuwa ero a omdu na zok a thlan thei thu in ziakin ki chu nupuya ne tum lo ti chu achang ta hle a jagi chu atu lama po om se ama chom tu in ki tan afa panu ani angin ama chom zui na chu apek zel tur thu a shel bok ki chuan an pahni in an enkol dun thei mai lawem ni ti ve ma se yan chenga thinlung a thleng phak lawa thu she tuatan an lawyer berja ge chu kautura assistant jaw chu shilin legal document chen khat department tangami a en filmek thule a zo veli a local dun thu a shila maseki ki chuan jage in aron muwa engkim sha chwa mai lawin thushatu tam tak nei chu thil chale fin thlak birani lo thu soin assistant jaw chu atok thu alo soi ve thunga yan cheng po chuan lo pom ve mayin jage po
kal angai le lo tur thu shil ani le ta nga la in lama ki kia ho nu chuan jagu kumrat ani ma nge ya yan cheng chu thlun nge angai ti sha in atak samoi na ma chhuana thlem thluk ngei chu atuma aruma alo lu te chu adu lo thin zia shema se enga tan ma angai chuang lawa anna thokin nawanga azin tur thu a soipo chuan muang chang the ani lo ti sha in zui ve mai chu atuma jage po in lama tian lekha zirtirin tian la chu a thua ka thabok nen anzir lai chu olsam ati ma thiam lo po anei me ulawa anu chuan a chuang ru ve thin hle bok jage phone churun ri in yan chen lo ni a na thil boy pui ngai awanga anzin ngai tur thu alo shil tian a om ve wang chuan engtin nge tian alo om ve ang ti in angai na shalo zatina zota yan cheng la chuan shrai ve mai tur a shilin ada zui dai ki churun langin yan cheng thlen na hotel room a chuan ramdanga changa a chalu ngat rimtui hal chi chhuak mai ba ka taksa chak na kai tho theian ti ngei mai chu nei in yan chen chu thlem tluk thei to nge in be se in room chunga chuan alo chi a mithiang him meu po an tak chhuak zo lawang ti in a ring tok hle yan chen lo le tin a room a ki lo om ve ringo chu alom lo hle a ki la chuan atak samoi na mang le a man ruwa chu a thonge be se in thlem viau ma se yan cheng ril ro chu a ne zo chuang lawe yan chen chuan a do theina in atlin lo ma in chhuak thwai tur a shil mokin ki po lung oi lo ru tak chuan a chhuaka jage po a fanu thon thu shila a room lama amut poila chuan na chen fel tur tle ma zong ala nei chu ti turin yan cheng chuan a ron kawa tian ne na chuan le khabu lo chiara lo mu hil mai tur a shilin a kal san ta phot yan cheng a room lama chuan lutin room rim chu anna ati ang reng hle a yan chenan room danga insun mai adu empty a zo chuan na khoi turan nga lo bok nen tiril ru in arim tui thau ti chuan na chu an khoi zoma ma se ki man ro poi mo chuan ama ni lowin khwanu dwan lok pahni tingei chu na thokin ti pal thil thu tak mewa yan chengamal chunga alu hai atluk ta ka phei chuan engkim chu rang takin athleng ta ngal vek mai jage chuan engtin nge kumruk liam ta ang maya ala ngai reng thei ti chu zot sapin yan cheng chuan a pasal huinin a shat polemo alo ti thunga zan hun du om takan mangdun zui ta bok ato zinga jage har chuan yan cheng kya nga ruak ngal ngatin alo mu reng ti a sha chhuaka yan cheng mai an khoi vel te chuan amumang ani lo ti a sha chiang zui tu mai si lo thona nen alung chu a phudup dupa yan cheng poron harin puitling ve an ni boka antal boy em shan lawa mas boy mai mayang ti hlawin biruk na tura lo shil ve bok kongka awa hon chuan anu omna tian chuan lo zot ngalin room chunga chuan a lut ngala yan cheng chuan na thoka mun danga akal lok thu lo shil ma se tian chu ti maya bum turin a thwa ka thalu tuk tlat anu schedule engkim a shevek bok nen chotianga omlo ti a sha chiang hle a dokana anu laptop ala muzui chuta anu rim tui man rim shele in akal kwal dana lau thong taka yan cheng chuan zui ve zelin thomda na ma a chuan a top ta chat an han hong churin ange yin jage chu alo om reng maya tian laka chuan in soifia vak ngai na an shelo bok nen an han noi toi tak ringota vanei thlak takin tian zok chuan inin biru sa ka ni mo ti in an mu thu hlim takin a au chwa pui ta zoka yan cheng po in lo pui vatin arukin an thodun huaya jage po lo chhuakin tian chu shwain a chwa pui zui ta bok tianin an thil ti omzia a shilu tuk ti la an sha thiam der si lawa ani la in anu zalu tuk lawin lemlo chang ve lek zok hi alo ni reng si a breakfast chu yan chen le jage tenu fa chuan an ho ma chuan ei tlangin yan chen chuan tian chu duat takin adu zong thang turin a shila tian chuan noodles pakhat ming chu soin chu thil chu angai nat em ani a yan chen chuan chu tiang ei tur chu alo la sheve ho lo thung
an wages chuan an nei ve lo thu lo shil ma se yan cheng chuan poisa tam tak offer in rang takin an chef chu a siam tir ta nga la reivak lo nuwa chuan ron pe thwa in an bol hlo man te chu thilwang le to tak tak ani thu ron soifia pa in yan cheng po chuan ei ve china ten ten ne na chuan a tue ti md zo tin ten tian chuan tue ti zia shilin alo bu ngat ngata yan cheng chuan ei cha ka pianga betura ti in dot mel takin alo nui ve bok company lama an le de nu chuan director ja bokhan jage chu aruma kawin an zin na vel chu enge an di vel mai mai ngei takin a zota jage wang chuan an how to pa ber how atok to bok nen a fanu nen chuan a min lo ru hle alo ni a CEO laka ataksa mathe a adin mun chu mu thei mai mai a pu in jage chu alo thin rim ve hle a yan cheng po run lang ve hlolin thil omzia a zo chuan director ja chuan thil lian thamani lo thu lo soi zung zung ma se jage chuan aka chu veng thatu ra shilin akal san mak jage te chuan nu chuan ke ki po run lang ve nolin director ja chu a run mu a director ja chuan tunge ani ti alo she mai lawe yan chenga nupui angaron in soyin jage nen company lama bora kan nei thu te alo shat ve thu soyin a pasal alo thlem ve ringa wang chuan alung oi lo hle ti te chu a shila director ja po chuan arin dan che ani thu lo soi ve in ki in company achanga pe chwa mak dan ngai twa tura a shil chuan a she mel le a yan chengan alo hum ve ring bok nen ki ro chuan tiang ze la an kal chuan a director na che lai po chu jage chuan ala chu sak lawang ti a shat lo thu soi zawin a chan pui ni pho chuan a pasal bula recommend chata ka pek tur thu le hei aya din mun sang zo ka pu a om thai tur thu a shila director ja chuan in ngai to na hun be turin ati ta phota ki po in a number be in ril ro thak ve le bingal turin a shil zui bok meeting an nei ho lai te chuan director ja chuan jage le an CEO om dan te chu a chik ta le a jage a khu hlek te chuan AC chu off to ra shilin midang ngai sak lek lawin alo en le china meeting po chu a rei lo pha viau midang an chwa lai chuan yan cheng chuan jage ne na sintur pan lum a du MD in ngai to mel takin a zota jage ero in a tha thu shilin nom tiwak lo hian akal sun ta nga la director ja chuan chung zong lo mu vekin thutluk na siamin jage chu da bo nge ya du ta hle a ani lawani chuan adin mun ader thong thei ti a shevetlat Mrs. Yu yan chenga pi chuan anauti ka changin yan cheng chuan fa kum nga vel bor anei thu aron shil tamaya piu I chuan makati in ahlim hle a rang taka mutura kal nga la du thu asoi ta bok piu in motor da na achanga company lam ama chawarun ban lai chuan minen in su in atupala vandoi thak takin metal khoi fu palin a allergy chu aron chhuak zui ngal ti tamaye tian anu mutura a school bang ron kal ve mek chuan lo mu fu in rang takin apui bom nga la ingtin nge omti so tin midang chen pui tu a kau do nem ni ati zuya piu I chuan metal allergy anei thu le a khoi pal thu lo shilin tian chuan ti dan ka sha lom ti in rang takin wet wipes chu phorin a kut chu a shuk ti ra chumi nuwa ama damdoi no pang ho e tur bi katle manem le te dewa an siam sak chu a pe zui ngal piu I po reivak lawa chuan a zia dewa tian chuan anu na thona bulluk ani awang chuan anu thona hmuna ha chori tura shilin an company lama chuan a shwai taphot director ja chuan tianin Peter alo shwai ti a sha chuan a thin rim em a no pang emo puitling an ni emo za haulo chuan na satakin alo hau nga la ama poti to na kalaya Peter ti ron la shwai bel ti in an office na tho na borak po ati chha thu shilin tian chuan api chu a umanom lo thu le ha dam lok tu ra shwai mai ani thu lo soive ma se director ja chuan a bengkhon du haulawa anom na mun chu kindergarten emo nursing home ani lo thu shilin rang taka chhuak turin alo ti ve thunga
tian chuan director ja chu mel ran pa in engtin nge puitling ve si nung chang moi po a sha lo the alo ti ve khawa pu i nui chu alo zaru hle tian che ja engkim chu alo chi ka ni ber director ja mai ba ka na thok dang om ve ho po chu an lo phun ve a pu i chu adin mun ngai to in a in cheina a simple hle a chu da chang chuan lote in a rim te chu a chhia ti in tian nen chuan chhuak va turin an lo ti ve thunga tian chuan apa yan chenga shil atum thu soi ve ma se an ni ho chuan an ni na chuang takin university chaber ber changa chhuak an ni a an laka engma atilawang ti in a thei chuan an chong khum ve a jage boron lang hlolin director ja le tian te lawin ti boy mu chuan rang takin tian chu thil omzia azota tian chuan pu i a chan pui dan le a office sa a shwai chan te chu lo shilin mi chan pui chu a dik lowem ni a ti pha hia la jage chuan a fanu chu hnemin a thil ti chu a dik thu le a ti thalu tok te shilin a fanu tan chuan director ja ma a chuan a ding ve ta thunga director ja chuan naupang mai po du tok lawa Peter nen thleng an ron lang chu ti in jacket nu fa chu alo chong khuma mi chung kwa ti che tu ti in mi pasal po thlem du khopa te nom ati vela tian in chu tiang ani lo alo ti po in ani chuan khonge apa chuwa umve ti musit taka lo zo tin jacket ne na chuan rang taka chulai mun chu chho san ngal turin ashila pu i chu ron ding chuak ve thungin a om chhong chu tu man an nu chhuak hau lawang ti in thin rim takin a ron chong chhuaka ma se ani Peter mol le thing tak anga alan mai ba ka chutia anga lo mu tu te chuan musit taka lo noi so in director ja an ron pan nei tum chuan jage chuan pot pakhat chuan alo vom dota director ja chuan rem changa la in kut tho ma sa tu ti in khin chu atum thu a shil ta maya ma se jage azambi khawlaw CCTV footage om vek thu shilin adik zok chu alang mai don alo ti ve thunga director ja chuan security guard thau chu kawin jage te chu the chuak turin thu chu a peta maya chutia anin ti boy lai tak chuan du tok tura tivin chho tho man she zui ta bok chu mi ro cha chuan yan chen le anaw te chu ron langin engtin nge api chu an lo khoi ngam a ron tivin chota na thok ten Peter chu an COP pu i ani ti an sha chuan rang taka ngai dam dil ngalin director ja po chuan thil sha swal palwanga ni ti in ngai dam ngenin ama a chuan a ching ngala pu i chuan legal department na thok hau che ja vel chu alunga oi lo hle a yan cheng po in ama chu ngai dam adil turani lo thu director ja chu alo shil maka director ja chuan jage te nu fa le pu i te chu ngai dam dil molin ban mai a hlau hle a fa no pangte te nei mai le a na tho a in ngat ve an ni wang chuan khonga ya an ma ni wang tal po a chance pele sham tu ra nge nin tian chuan alo khongai dewa a thil ti swala pom boka chu a him theina kong ma sabera ni ti in yan cheng po in voi khat le cha chu hun rim chang a pe ta sham ma se chu thila in nam noi zong te chu lo pe lawin reilo te chu nga suspend an ni ta vek thunga midang an kal nu chuan pu i chuan jage hne na chuan lom thu soi molin jage chuan an ti tur ve reng ani thu alo soi ve boka chu mai ni lawin tian chuan metal allergy chu anei ve emni ti lo zo tin anei ti a sha chuan atun nu ani emti in yan cheng chu a zot vata a meli a mai tlang vel te chu yan chen no pan lai nen ain ang tak ze ti shilin yan cheng chuan thu loi lo soi lo tur ra shilin a fanu ani lo thu chu alo shil thunga pu i chuan makati zo khial lom thu soinan a thi le ngun hlutak chu an do lo chung a pelui tlat bok yan chen nen office laman pan pa te chuan a tu chung chang te zo tin tian nen anin an zia po a shil pa mola afa ani lo chu makati zo khiala a tu pa chu mutura shwai thwai turin a shil bok
anin lama an ho chuan PU hi le an na thok pakhat chu lut ma sa in chung nok le chop lutuk mai mu chuan makati hle a an na thok ne na chuan anin chung ti fai tu te om na so tin an ni chu an lo bang vek to alo ni kar ma sa top lama an lak te pu an bang le to thawa tu na ero in chung en kol tu tur an om ri lo thu alo shila chupa kalson nu chuan thil eina korvel nok rum chu charin ti fai deu atuma chu ti lai tak chuan ki le jagu te churon kalin in ti fai tu thare muni ti in an bek da na chang reng chuan an tham lo hle a jagu no pang swa le ngei om ve tak la chuan a mai zur te chu musit takin a mel chha thu alo soi ve bok ki chuan ei tur siam thoi turin thu chu alo pe ve boka PU yi chu a thin rim hle yan chen te ron lut ve cha in an thil soi aron sheman ti sha tak hian ki chu engtin nge chu tang chuan api alo biak ngam ti so tin a thin rim hle ki chuan PU yi ani ti a shat meu chuan rang takin ngai damadil nga la PU yi ero in ompui an nei rei theilo chan a sha chan pha ta hle bok jagu ngai dam dil ve tur an ti la chuan a dil don lo thu le a mel chha ja shilin atlan chhedai le nga la yan cheng chu thin rim to takani ki chuan a ai o a ngai dam dil pa in a ril cham to em wanga a kho sak dan po chu tle ma danglam ve dewani thu a in soi fia ve a ma se PU yi chuan a oi ther te lo hetiang mi an chung kwa atan an du lo thu soin a chhuak zoi mak bok PU yi kalson nu chuan ki chuan nuam ti lo takin yan chen ne na chuan in soi fia to ma se yan chen chuan lo ngai thadu lowin a kalsan ve mak chumi nuwa a office sa assistant jawnin anin biak na chu lo ngai tharu in tian samzai le jagu samzai te mang chuan DNA test nei an tum ti a sha chuan a hlau thong ta hle a rang taka director janin in mu in thutluk na asiam fel to MT chu azot non le ngata director ja mi du am tak chuan million nga offer ta ka chuan a thil ti tur chu a sha chang ta hle legal department house su meeting in director ja chuan Japanese an tho pui tur te ne na in biak le contract vel boy pui turin jage chu atita maya chong sang thiam ma se Japanese kher chu athiam del miaw lo wangin alo niala ma se director ja chuan chu rem changa la a chu tyang thil po boy pui theilo chu CEO ne na a shil mai angai thu soi zawin jage chuan osam taka tlom tumbik lawin alo poma thakhat sa hun nei ma se ati thei nge be sei tlat bok midanga thopui te ne na thona chungchang review saktura ati te chuan atua ma chuan an lo chan pui du heklawa jage po in an ngai nat lo ja sha in ama in ati thei thu a soi ve ta mia rim taka thokin office lama po tian chu a shwai ve mai china zan lam thlenga a tho china wang chuan zan kha chu yan chen chu ron kalin ei tura ron keng nuala tian in phur taka a le sakem ni ti ya lo zo chuan a cha tam deuh thu le an la ei lo thu chu soin ei pui ve mai turin a som thunga tian ni ro in anu angai zon chuan soi chhuak thave hle turin a lo shil thung a le khabudu song te chu ko mu in yan cheng chuan hauti mel takin alo paisona ma se tian in ha thlak ti mel taka alo mel ti a mu ta ka chuan chhar le in a chher ve le tangot chuta assistant jaw ne na leitura ati translator tar mi chu a pe ngei boka jage po alom hle Japana andor tu te nen anin mu ni chuan a glass wa chunga takalin director ja an thil omzia a sha chuan na a chuan lotlin na changa company changa bana pompel hlau chu a hlau em a rang taka ki nen in mu in thil omzia te anin shil nu chuan ki chuan rahman na dang siamin tian omve chu director ja ne na chuan manro amang tura shilin director ja po chuan tian chu pan hnai watin sanga en puya soma tian la no pangrel rutluang lo zui ve mai bokin director ja chuan in rin lo lai takin tuya chuan anam tla a in chung lama omte pon lama boina omti sha thwain rang takin jage po arun tlan chhuaka tian tuya tla mu chuan tlan lut ve ngal rokin
an ra man lok ang ngei chuan atar mi chu a thlau chheta nge ya ma se chu lam ai chuan atan chuan a fanu chu a poimo zo klat yan chen te poron lang thwain tian tian chu pom vatin in chung lam an pan pui ta nga la Japana an client te ho te nen indoor na huna po chuan jage chu alo la thleng thei lawa director cha chu alom ma emoti turani an client te chuan chen va to turin an lo nora chuti mek lai chuan a thom na hu te thlak kal mek jage chu run let man hlawin director cha an a mu chuan enge run ti ti in a omve chu changkai ne nein a she to lawa Mase jage chuan a hna chu len takin Japana an client ber chu bia in chupa in a ming le a mela mu chuan a lo ding chuak vat chi bain SCI lama a thesis zia te a chharna sachin thu shilin ama fui phur tu berata na alo mang ve chin chu alom hle a ama wanga Chinese chongte a zir hial thu soin ani nen anin be thei chu alo lom hle a jage po a tho huai a mel mati ero an mela hlim na renga lang lawa chatakin an na chu an sawa office lama an kir nu chuan jake chuan tian tian ne na chuan ama chawa sanga enem ni nge thil dang ti turakal ti in uluk takin azota mase tian tian chuan director ja ana som thu alo soya jage chuan a fanu chuan do da soidon lo ti achiang hi a tian tian ne na chuan a ma lo om lok tur a shilin director ja office lam chu apan ta ngal director ja va mu chuan tian tian chunga thil thing chu ati ani ti roti in wa zot ngal tlonga atir chuan lo pha ve deuh ma se CCTV vel om lo chianga fiana om thei chuang lawang ti zuin a hnuwa chuan ati ngei ti soidot lo ma se fiana om miau lo chuan shem thei ani lo ti a sha chan zia te chu a soi khoma jage chuan an thu soi zong zong chu lo record tin recorder ron ken lan ta ka meu chuan rang takalak sakin ara cha sak nga la Mase abe sei angin thila kal zui chuang lo yan cheng le anau te churon lutin engkim an lo ngai thlave vek bok nen director ja laka chuan khongai na lan ti ra tum to lawa blacklist sa ada tur thu shilin a degree chu achangkai to lo hle do na chu mi sha chuan a fa te mangin an khongai ngen le ngal ma se yan cheng chuan ngai dam non le tumna anei to lawe rang takin a hnu chhuatir ta nga la jage zok chuan a hun taka an lo thleng chu makati thu soin a kal hnu lu khan tian tian muturin a lo kal ve chu ni in ani la chuan anu ngai to takin thil om dan te a lo shil vek mai hi a lo ni jage chuan yan chen chu lom thu shilin yan chen chuan a om chung chuan a ma le tian tian chunga chuan diklo taka thil thleng laka a ven him tla tur thu chu a shil ve thunga in lama a ho nu chuan DNA test result po chu a dokana lo om to in maseki ki in alo ti danglam mana result a chuan pa fa an ni lo ti alo lang da thunga yan cheng po chu a nwal roi mai hau lawa mase tian tian chu mana a cham beta ka chuan jage chuan anun ron zia sha in rang takin a credit card chu a peta ngal yan fan pon lom mel taka alak nu chuan a hnung lama chang chuan ron tlo le topin yan chen le a haute chuan an man bet nga la jage le tian tian te chu a hun taka ron puin jage po in lom thu a shil mol mola yan fan chu an hnuk son zui ta ngal an kal hnu chuan yan chen po in an nu fa chuan tu ma tinat a phal lo thu le a ven him tla tur thu shilin boina ane ani phot chuan bethwai turin a shil boka tian tian chuan lo chai dunin jage chuan lai takin a fanu chu aka a hup sak tangot chumi hnuwa tian tian chuan a tuk lama an school in charity fair an siam tur thu le nu le pa le no pang te kal tur an ti thu soin yan cheng chu kalpuya asoma yan cheng ero in van doi thlak takin meeting poimo takalo ne ya mase aban ma lo chuan akal nge ngei tur thu atiam thunga tian tian po alom hle
ni thar ron in her chhuakin jage te nu fa po ten te skula chuan an local tange ya an thil nei te keng khomin an miss chuan mi zawng ta na sha tur poimu tak te puangin charity ata na an thil ken chaute shau to thei ber turin loman pakhat na adon tur thu soin ten po in anu a in chuan nan le pakhat na ni ngai tumin thing manga asiam in chei moina zuar chuan a au ve lo lawa an dawhkan bul lawka awm chuan lo ngei ve hle in nasa takin a thil zawrh chu a rawn sawi chhia a thing mai atanga siam le ngal ti in a hlut lo zia te alo hrilh deuh er jage chuan nutling ve meu si fateral king ur chu alo ngei ve bawk nen tianin ha taka asiam ve dan te lo hrilh ve in cheng so mi mo somni man le ka po chhuak se atan chuan midang atran pui theina zawkania a hlutok tho alo ti ve mak thunga dokan le lama mi bok chuan ron kalpelin midang chu kawin an thil zawrh te chu nasa taka soi chhiat sakin anui so nasa hle a chumi hnuwa a thil zawrh ve thung vesnal le hlu tak te chi te chu hmu in midang chuan an lo ngam hle a jage te chu an vaka ple sham jage ero in an thil zawrh chu a fanu in rim taka a thaw hnuwa a siam ani miau wangin a hlut bik zia alo hrilh ve thunga lelam nu thin rim la chuan an thil zawrh chu ron hui thlak sak ve vek zuin chuti lai chuan yan cheng le an naute an ron thleng ve che a yan cheng hmel an hmu chuan nu hau sa tak ho chuan an lo hre chiang hle a tian thil siam an ti tlak a chhar nu chuan fak sak zawin nutling ho beng a lu ngang anyang aman a anin chhang ton ta zak zaka 30 million lain an shalta tian po a chak chiang hle chumi hnu dewa chung ko thlak huna chuan tian chuan som ve in hlim takin thla te an la hawa in lama ve thong chuan ke in electrician na kau chu tu dang ni lowin yan fanga lo ni a yan fangan ke omna a shata chu alom hle ke ero hlau thong satin a tel lawa nun she om ati sia a soi phei chuan a khek chhuak lo chau chumi hnuwa gar te kawin a the chhuat tira yan fangero in anomna a she to thawa du tok mai ala tum don hau lo ti ero achiang ke chuan hlau thong taka a thom hno te pekin chagu nen chuan jage in lama kalri mai atuma a chan po yan fan aron in lana yan chengan thil a she chhuak ani hlau chuan a chhevek don ti a chiang hle jage po yan fan chuan a en thla ti sha in tian laka thil poi thlen tir mai hlawin yan cheng hne na chuan rei lo te chu alo om pui thei ngem ti a zota yan cheng la chuan lom takin an pahni po chuan ami khwal thei thu soin jage a hnar lo zia chu tilang chiang hle ma se jage chuan ama em chu ngai ti lem lawa ba ka an ho tu pa ni bok nen ala za ve dewa ala pe hel ve sham thung ina ho nu chuan ke le afapa te chu thom hno nen anin kota an lo ding renga hun rei lo te chunga tan an lo om ve don ti in ke chu angai te bokin ala zak thei lo hle a jage po chuan nin mel hle ma se a unaw nu ni ve miau wangin a hnar ngot thei bik lawe tian omna zo po chuan a chan pakhat ne na adari thu shilin ina chuan an lu suya chut pha chuan an nu fa chuan nuam sataka tluzalin ke chuan aril jam thu le eitur siam turin ati deuh ham jage in a chan don lai tak chuan kongka ron kik thom sha in ke sok chu ameng phok ngal shu a tunge ve en tura shilin ama po chuan azui ngala yan fan lo kir le to ti an shebok nen an hlau thong dun zek mai jage in tunge ni tia kau po chuan engtin ma chang lowin alo kik zom zela tunge ti en tura kongka a hong cha chu rin ang nge in yan fan lo ni a ke chuan rang taka jage zok chu nam chhuak ve ngalin kongka chu akal deuh maka yan fanan hong tura ati po chuan a ai o a jage chu be mai tura shilin a unaw nu a aya tortir po chu a she hau lawa jage chuan film taka yan fan chu omtir sham tumin a ril ru chu ni atuma ki a fala bia ka du thu a soi po chuan jage chuan thatakin ki chu shilin ki ero in bia ka lo du hau lawa
an nuna changa kai bo mak turin alo shila chu chuan yan fan chu ti thin ur zwalin a belawani chuan ti in chemte phorin jage chu atin tamai ki la chuan jage chu a thadu le tak tak don ti sha in jage a thata jela tan bok chuan engkim vel theya nga in a ril ru swal tak chuan yan fan chu a aule ta angam tak tak lawang ti ya fui porin yan fan lai de chu athiam hle a jage ero in hlaw thong lu tuka in beng dai tura lo shil ve thungin a thatani chuan jela tang thei ti le a ma hun mai ba ka a fa pa ma hun thlenga ngai to tura shilin lo beng dai ve chu atum mek bok yan cheng te ron lang ve thungin a in lama chuan tian chu a shwai ho a anom poinu chuan ki le an fa pa te chu an chhuat thu le reilo te chung an chung te in anom tur thu a shila chumi hnu chuan tian phe khok te ron thak sak zuin polai takin lom thu alo shil rewa annom poinu po chuan a fel zia soi chulin jagu nen chuan anin anglawa ti hle a chumi hnuwa yan cheng chuan arom tur lama a shwai le a ama ain boi puitir hnuwa a sam chem ro saka tum chuan tian chuan lum ti deuh chungin puan chu alo bat sham ti a hmu chuan a chhana zota tian chuan bartmak na lo taka nei thu le mi hmu tir chi ani lo thu shilin yan cheng chuan tha takin a bartmak chu pathiana changa thil pe ka ni zok thu a shil fia a chumi hnu chuan tu ma bula soilo tura shilin a bartmak chu a hmu a ahma ang bokin yan cheng chuan uluk taka enin a en chian le zwal chuan an chung ko thakal zelin anin ro chun ang nge ani ti a hmu thiama enge mu taka om ti sha in rang takin jage mutur chuan akal ta ngal jage yan fangan ti nat atum mek chu an inova thlen chuan hmu in atlo thlungal topa anaute chuan an ron hnuk chhuak zoi bok jage hne na chuan a tha empty zotin angai to man hle a mase a him ti a shat ta ka chuan thowain tian chu a fani empty a zota jage chuan suya she hle mase do ta soi thei to bik lawe yan chengan engwanga shilwat lo nge ti a zo po in ani chuan fadang le anu en kol lai ane ya ani le tian te chu a meile a fa ang mai oma du lo thu soin ba ka lak sak a hlo ve thu a soya yan cheng chuan molu tuk mai ti in a lak sak lo tur thu le an pahni chuan meile a fa an ni lo thu shilin an ni na dik tak a pek tur thu a shila chumi hnu chuan jage chuan kumruk liam ta te chu soi chhuak le in a in chunga ki kia om ti le a u naw nu ni ti yan chena na sha chuan engkim fia war mai ki chuan ai o a khang kumruk chung akyanga huna man thu yan cheng chuan a soi chhuak ta ngala jage in thu dik a she cha chu a alve phat ki chu kong ka hong tur shilin mase a hong do mai lawa wa nei thak takin an in cha bi chu anam chuan na lama khan pon lama lo thlau chhuak lo ni a yan cheng chuan charwatin ama nge chuan a hong ta bok ki in yan cheng le jage te a hmu chuan lo mel takin a tol le ta jage chuan engtin nge a thei zok ti zotin a thin rim hle ki ro chuan zam map lawaron in siam remin a u naw nu in thil thatin renga nei bek chu a thin rim zia asoya thik na nen anun chu mangin ani lo yar ani la ya a assistant mai ni kha pasal CEO anei mai tur le ani in electrician mai anei tur chu do lawin ama le afa patan engkim chu ti ani thu asoya afa pa chu in hum him na na man tumin mase chung chuan thu dik lakata aveng him thei tak tak to chuang lawa jage chuan engpo ni se yan fan ku ta thi tura kal san tu kha ani thu a soi chhuak ta maka chu chuan ki in jage chu a mangai ve ngai lo ti fia in yan fan naw te chuan run hnuk chhuak in a hun pum jela tang tur chuan an shwaya jagu chuan chap chungin a zoi ve bok engkim a fel hnu chuan yan chen chuan jage chu du mel taka melin engpo thleng se a ven him zel tur thuwa in tiam le in jage po in yan chen a du na chu engma in adal thei to don lo ti sha in alan chwa tir ve ta boka chumi hnuwa changa ni tampo liam ma in reporter ho ma a mi te shat vek turin Dargon Rice Group First Lady le
an fanu te chu pho chhuak an ni a chhung ko hlim tak an ni na chu ron lan tirin mi te hmu nom ti le mit la tu ber an ni a dikna chuan engtiang a rei pawh rah be ni ma se a hun taka par ron chhuah in dot ai a tlo zia a ron lang chhuak le nge thin a top ta.